LPS close up thlir tu zong zong te chi bai ule hring nun sin kong kan zo na khove lai hian thil thleng thei lo om lo wa chuti lai chuan thil thleng lo thei lo ero a om treu thung ani DJ Market kan han ti thina Samuel Enterprise DJ Market John Street a ero chuan ro sur bur lai point mobile handset changkang le thra man to le man tlo aman to le man tlo meng lai point om reng thung ani heti hin thu pakhata in ziaka bo wa zonga nambo ni hi apoi ber mai ti hilowin ziaka ni chuti chu lo ni ta sela enge ni apoi ber dot tu chu ni ta mi hring bo hi mi hring chin chang hre zui tur om hau lowa bo ta wang wang mai hi apoi ber dot tu chu ani thei hialang nambo kha poi ber ani chuan chuti chu khovela hena thleng fo reng ani ya tangka sum te bo thina chumi pialama chuan thil hlu tak tak te po ti bo chang om thei aya poi zok chu thil ti bo thei tu mi hring zok bo kha poi em poi vong vong chu anita ani du reng wang ni lowa in hruai bo te po om theya tin chin sang hriat lo wanga khom dan hriat lo wang te le kot thler hriat lo wang te aram danga han bo pal chang te po om thei ani sa khula thila po mi hring hi thui tak a bo theianga chutiang vekin politics thila po a bo thei fu ome chutiang a bo na ram khovela hian bo na hun pui pakhat chu Bermuda Triangle ani nge yang ram huai mun ti te point an lo soi thin ani kha Bermuda Triangle chu in bi chiang te helai huna Columbus azin masak ber tuma van lama eng dang dai tak mu tang khan Bermuda Triangle an ti huna hian chin hriat lawa bo an tam to khop mai long lian tam tak le thlona enga maza chu thu ma om mi lovin an bo tol mai thin ani in rin lok na om lo tan pui tu ko man an om ngai lo long theme mo thlona theme mo po mu ani ngai lo nu ma eng ma om ngai lo shim shim an soi thin dan chuan he triangle kil thum nei hian Bermuda tangin Miami a chuna thanglama chuk zelin Puerto Rico tanga kir chowin square miles maktadoi khatle achan ve velzet tuipui ti bayom taka kwal khung ani thipui na tak ru pui van on le tuipui thin chezet te chu helai tual that tura thak tak tak te chuan ningei mai helai huna hian mit khap kar lakin khom dan thok le khata in thak phut train US Coast Guard stand and report dan chuan helai huna hian kumtin longza som ni vel nu ma le chin hriat mi lawa bo pil ziang an nia he bo dan mak tak theng zia thin hian Bermuda Triangle chu khovel hriat ho tir phian mai ma se long chau chu bo thin ani lo thona van sang a thlok lai te pon bo vetlat Richard Weiner hi helaya bodan maktak tak chungchang bueng mozat khovel khal tleber ber lo ziak to tu nia we don't know our own planet ani chuan thate arsi te chu kan hrefu ani thei ma se kan chen na lei a big takin tuipui te phei chu kan hre chiang lo hle ti in a soi kin westa longdan huna hian lokir le ngai to lo te chanchin an thanem zele thumak tak tak leng vel tam thin khop mai tuipui thung turu tak tak le van bo ruak in honga chuta tanga tuiti vir thei chu chuan tuipui a kuan na satak siama kuwa in long adol tak dai thin thon tu te chu kovela thang sa le thin ani an la bo chun zom zel boxi kum tam tak chung chu triangle huam chung a pilbo ta te nu ma reng mu ani ngai lo an chan chin hria zui tur om ngai boxi lo ma se December ninga sa ha ko somli panga bowero khachu andang dai le maya khovel makti le soi zui po ani kha Indo pui pani na top nu karuk na chuan long sipai te thona mun pakhat Fort Lauderdale Florida chaklama chuan Indo top nu to mani se anla boy thelai lai fu maya flight training nei mek mi som pali te chuan an training hunung ber turatan le atop na turatan ti pui chunga thok turin anin buat sai le ta meka
Etamo phurtu berchu pilot ton friet nga tak Lieutenant Charles Taylor ani anti tur chu khochaklam Bahama sunga han thloa kirleng hal mai tur ania darkar ni vel hun man tur chau ani an thlo chu atanga darkar chanve nu leka harsat na han tok ngal der mai an ho tu pa chuan pilot pakhat chu a thlok dik lo ti a hrila ma se chu pilot chuan a thlo dan chu a compass a chuan a dik chi ani tin chang ve thung sia Charles Taylor chu a buai ru ang reng khop mai ma se pilot chu a thlo dan thak tur chuan thu a peta thova Roger, Lieutenant. ngai ngam chi a bik lo darkar aliama an tum hun an a thleng thei der si lo flight commander Charles chuan boruwa ka darkar en zat ngianom to ti in pilot pakhat chu han zota ani chuan darkar khatle mari somli pangala en thok to ti hrila Charles Taylor chuan le chu tiang zet an tho to chuan khomwal an hungai to turani ti hria ma se khomwal ala lang der si lo ko chakla man pan lu khat nem niang an compass ala an thlo dik mel fu boxi Fort Lauderdale Tower, this is an ho tu pa Charles Taylor chuan an thlok sual ta nge niang khomwal an la mu thei si lo hun pui lam ma thil hal thuaya airbase lama chuan a ho tu pol ho chuan in ko khom hal thuaya Sir. Foxterre 28, this is Fort Lauderdale. What is your current position, over? Fort Lauderdale Tower. We're unable to confirm our current position, over. FT28, FT28, you just need to head due west. Due west. Do you read? operator chuan khotlang lam pan hal thuai turin atia ma se pilot ho tu pa chuan engkima boy nuai maya Thing is wrong. khoi lam ngai khotlang lam po a hre thei bar to lo ti ron soi vele thung training top na tur ta na thlok chuak ho te chuan boy tak meu to ni Bermuda Triangle a bodan mak tak tak mai mi thiam te na han chhuile an han zia te hi thon thu mak tak tak chu ani ngei maya chen kha chuan heti lai Bermuda Triangle hi soitong khan North Atlantic tui pui khotlang lam panga ani deuh bera helai hi alien an hanti khovel po na cheng ten an hau anianga chuwang chon hemi chunga kal long te le thlona te hi an la bo thin anianga tia ring tu tam tak sak pachal fe jinga po khwan an la om ve tlat ani keni ram tui pu thil thleng te chuni sela khuai na choi kan hanti lo te point mura in ala bo ti te point kan soi mai thei ani ngepo ni sela flight 19 ami te TBM Avenger a thlok chuak ta te kha Suai kir le ang chekal bo ta te hanti wang po a suai kir le rual ani lo ani thona manga bo phei hi chu a boi thak le zual in a khiata a motor te chu ni sela tlan kir le ta ula ding lampe nga khani lo kwal don ne te poti thei mai thei ama ro chu thona a thok to chu kong thang lam zo kheron so don ne hanti chi sia za ngai si lo chu tiang taka bo na chu an tok ani December ninga sa ha ko somli panga a flight 19 na pilot rual si pai training zo to tur kha an thlo chu kha an training top na ber tur an zo na tur ani le ngal nge nia an ri ruin thil tam takan ngai tuang an training zo huna chuan chutri te pon du weng chutri lak te pon tum weng mial mai thei ama ro chu poi tak mai an tong ta an sin hriat tur am to lo atira chuan bul tan thaviau ma sela a top na bera that lo chuan thil rang hen om zia hi an nei lo alo ni om hi mo a bul tan thathi chan ve zo tlukani ti te thu fing te kan han fria chu ti rual chuan a finishing tha a top zo thathi alo poimo le bok ani ti te alang chiang ani I thlir chun zom zelang
tun hun kum som ruk zet aliam nu hian flight 19 te thil ton dan chuina chu Zirchian ani le don ta a Phil Jail sahi air accident investigator thoda tlak dan chui tu ani thiam na changkang zel chuan an hu chui bul le top apui thei to leang Fort Lauderdale chimlam mel halo te om an biak thada don son na munami Radio Man second class Melvin Becker chu flight 1910 harsatna an tok ti lo hreve tu ania FT28, this is Fort Lauderdale. Can you now confirm your position? Flight 19 na an ho tu pa Charles Taylor chuan khomua lan mu thu le eng ti hlang ye nia tumna tur om em ti an hriat lo thu te an omna Fort Lauderdale kir le dan tur pon khato me lo ti thu te an soya radio lo chang tu chuan mar lampan turin le an hu loka Miami an thlen thuai tur thu alo hril ve thunga Roger that. chu Radio Man second class Melvin alo chut dan en in person dei thung Thank you. This is Port Everglades, Fox Tier 28. How do you read me? Over. This is Fox Tier 28, reading you loud and clear. ani chuan tuna an kong zo lai hian Miami lam reng a hoi lova hriat thu in thlahung takin alo hril ve a Can have been blown in that direction. Sir. FT28, you read me. FT28. This is Commander Poole, Flight Officer at Fort Lauderdale. Do you read me? Hang on. How much flying? leilam atanga thu thon chu FT28 ami te chuan an hreve thei tlat talo mai Gives us 3 hours to get him. an thlona tui pain a thlen thei tur chin an poi pui lo thei talo ti chuan flight 19 a thlok chuak ta chu darkar ni chu an thang ta an ruah manang chuan clear kar te tak te System K an tia tum to tur an nia an nero tui pui chunga tumna tur hrelovin an lakual reng si darkar thum zet an thlota ka chuan khom dan lo dang lam tana an ho tu pa Bertaylor chu kirle dan tu hril chiam ma se a boi to thlat mai Taylor, if your compass isn't working, maybe one of us should take the lead. a thlo pui then katin chimlam pan chu dikan hriat lain Taylor, sir? Don't you think that we then should khat go lain west? mar lam pan Our an rot ve instruments thung are gonna be working. You want me to take the lead, sir? Bossy, maintain your position. Over. uluk taka mani rin dan nen alo chut reng tu Becker chuan flight 19 te chu an mani an in hriat ai nai ma in an lo nai to nin hria Turn down the power. radio mangina benghal thuaya FT28, this is Port Everglades. How do you read me? Over. Fort Everglades, This is FT28, reading you clearly. Okay, Lieutenant. chim thlang lam zong an lo thlo chuan an port Evergate tum hun an lo thleng thua yang ti a hrila flight 19 te pon zom an tum hal Roger. We'll go. He's definitely not over the Gulf. If he was, we wouldn't be able to hear him so clearly. He's got to be closer. FT28 to Port Everglades. heti hun lai tak hian an ho tu pa Taylor a boi le tlat to an tum hun thleng mai tur ni se khomol an mu to tur ania an la mu der silo You have enough fuel to reach us. Just keep flying toward me. Becker alain khomol muri lo ma ulain lo thleng trep to lo thok zel ru ati zel sia flight 19 ho tu pa Taylor a chuan dikin na thei tlat lo thung transmissions are fading. Repeat, your transmissions are leila matang Becker a chuan
FT2 thona tuyan pain alaron thleng thei lo thok zel ruati mek zela fuel to reach us. You read me. enga tinge bekara hi an ngai chan lo le I'm turning down the volume and I can still hear them. They must be flying toward me. Why are they ignoring me? alungoi lo khop Taylor, maybe we should training fly nei zo 27 trep to le an ho tu pa Zero experience to nei run cheu again. tailor meu po abuai em ania Taylor, an omna lai kha thei tlat to lo leilamin in lo didn't nai fly to far an enough tia east before we turned. an ni la in khomol an la mu thei der box si lo Where in the hell are we? tailor mangang tak zet an tui pai la kam to fu box si Okay, guys. When the first man gets down to 10 gallons of gas, we'll all ditch in the water together. Does everyone understand that? ti chuan second class bekara thil hriat thei nung ber anita Foxterre 28. This is Port Everglades. Do you read me? Over. biak po an tum yela This is Port Everglades. FT28. Do you read me? Over. Foxterre 28. Do you read me? Over. thona te chuan biak phak lo van hat tual ani ti hrele ta thona lamla tangin eng thuma an dong thei box si lo Kamizana flight 19 rual botak dai dan kha mak hle mai an mani zuin khal turin Martin Marina chu thok chuang ve ta thunga anu minute somni pasaria chuitu tur ber po chuwan boruaka chin hriat lovin atham ral vele ta flight 19 na an ho tu pa chu Lieutenant Charles Taylor akhania ani kha Bermuda Triangle chungvela chuan lo thlok ve fu to ani nge yanga atin kho chiat lai poni sela experience pilot ania voi engemaw za chu khati pui chunga khan alo wak chuak ve to ang ti kha chu hriat ani inga tinge ton hriat nga taksi khati nga che chual khobela hian ton hriat nga tak te po hian ton lo hi an la nei fo ani la ton lo thil engemaw tak hi an la nei ti hi chu lang chiang reng mai ani fridge te TV te washing machine te le geyser kan han ti ang chi sang hi D3 Enterprise ramhun no ta son watong la nang ma ngein wa khevete Mizoram dil lian berchun soi thina ri dilania barmarama om anti dei thungani chu po chon thon thu anei ven nualani dil ming tangi chuan thon thu mak tak tak khilo nei deu fo em miang chuta chuan riar ti te riar tui phurang mai ti soite lo omta riar tui phur chu thil sot lo thil kal chak lo soina na manani ti te in zirlai te po om thinani chutiang lo ni chuan sarkar chaklo tak mason mi alo mason na mutur ommang lo hi omta sela chu sarkar chu riar tui phurang mai ti te po soi thei ani nge yang TBM Avenger kan hati fo khan thlona hming ania khata flight 19 kha rei tak thlok tur chi ani lo wa khatiang thlona kha atui pai na te po te a atengki te po te a tiang mission an neya ti tur wa ti so wa khatia kirle mai zel tur an nia chu wang chuan khatin han bota ka khan wan sanga tumna an hu ma lowa thlok kwal reng thei khan ni lo an ni reng lo mai ni atuyan nei lo to pa tumna an la hu lo chuan phur mel de wa an noi tui puya tlak lu bir me kha an ma bak chu an ringot mai ni kong sira a hei atuya zo lo mole tia lo side ve ngot thei ni reng lo chunglama thlok ani tlata thlok an ni wangin tatur an ni anu loka an ma ni zong tura an tir chua mariner aircraft an ti ang chi kha chu thlona lian chi nia atengki po aliana tui po pai tam thei maya tin tengki thlok thei ti te po soi ani khata khan mi som pathum an chuang til nge nia chu la chu an thlo chu tanga minute som ni pasari le ka khan thereng vom thak ang mia are wang chu ani tamai sia engtin nge an chui chho zel Bermuda Triangle thil thendan maktak tak chui chu experience nga le mishat khokheng filatan po chona na men lo tak chu ni ani chuan flight 19 thlona rual athem pakhat pom lowa bo mia mai chu chui tan lai tur hriain a intravetlat ama along le thlona bodan te po chui chu mual nei mel mana Miami tangin a chui tan don ani
helai mun hi 7th District Miami Coast Guard's headquarters Khovela lian berle changklung bernia Philachuan flight 19 thona rual bo theidan le thona pakhat tal ake thememo ruang pakhat po muzui mielawani theidan te chu create atum hle zong tu ten an tlak na lai ni lawan zong ngen yanga chandanga om niang Commander Camilo Bazano hian soitura na yam le ani po hian khol changkang jok manga anzon le nu po nu ma eng man mu lo thu bak soitura nei te chiam lo Going down. khatiang thon an manang chi khatuya rei lang theilova an bo ti an hriat atanga darkar khat chung chu mihring ruang pakhat tal hmu tumin an zong ngor hmal hle ti te asoya nie tuipa ngaya chuan an thlona chu minute ni vel lang theya ma se khami jan khan tuya pa ngai lowa tuya phone na sa hleya second rail lo te hnuwa apil hal nge yang Coast Guard ho chuan tuipuya mi hring huwa har sat dan chu lantiran tuma hei thil thawm tak ani Surf conditions today are pretty much ideal. Pretty much light winds, seas are probably about 2 feet or less. Excellent visibility. Helicopter pakhat atangin Coast Guard tuithiam tak pakhat chun thakanga annuwa anjong le don ani And then we'll go up and we'll see how close we have to be to actually find them. chuan darkar chan vedai thona tui an laneya minute tinin tui chuan an mi thak pa chu mar lama alen phei zel boxia zon an chan don ta Got swimmer inside, I believe, out there at 11 o'clock. Keep it turning. Keep it turning. tun chu mai ro hi chuan an thak na lai bor fresa a zong tur an nia You can see how the white path breaking chu po khothiang tak nuaya you can barely see tui puya phone lem lo chung poin mi pakhat mu har sat dan tur chu hetiang hi ani and basically you need to fly right over top of them to be able to see them. zana tui phone kara phei chuan thil thei lo tluk ani thu pilot hian a soya On flat seas. tuma chuan hlo tling takin an chan le the ni ma se sang ha zakwa somli panga khachuan khuwa kha chena sa em maya indo zo hlima mi bo an zon rei ber tum nin nirup chung zet an zong ani kha ma se eng ma reng an zong hulo tun huna po hian flight 19 na mi chuang emo an thlona them zon mu le chu thil thei lo thluk ani long mo fila chuan thlona rual bo ringot chu a chan engemo a om maring hetlat mai a chan om lo bo ngot tur chu ni lo
he tui pui hra chiang tua piang te chuan khowela tui pui ti bai om takani zian hra chiang hle a ma se eng wanga ti bai om nge ni le thon tu sang sang tun mai ne lo nei to thina tui pui chu a anga long te chu alem mia mai thin te an ti chung thon thu te chu thil dik ani thei emiang achan na masaber chu kum sa je kwa somriat panga a camera ina he thla lo lak fu hlawa tang hen riat thei mielang North Sea oil platform a chuan oil pipe apopa oil aba chuak treu mai apil trep nge nge ni dik tak chuan hetianga gas leak hi chu khovel tui pui tam zo ka po thleng fo Bermuda Triangle hi dang lambik chuang lovang tui hnuaia lung le gas in che reng te chuang lai po a che chuak thei reng chuan ni tui hnuai lei min emo lir ngi nge mo om vai phei chuan hlau om tak tur chuan ni chung gas phuan te chuan tui puya kwa emo ong an siam theim niang methane chu chemical compound ania a chemical formula chu CH4 ani nge nge a chu khuan u duan sa thil sakhat ni lo borok huang thil chekhat ania chu tiang chu tangkai mai ania Lake Maggiore an tia mi pakhat scientist pakhatin Alessandro Volta khan kumsang hajasari somsari paruk le sang hajasari somsari pret inkara chu tiang nga borok hu chungchang azirna chuan tui hnuai hian methane alo om thrin ani methane gas alo om thrin ani ti kha Alessandro Volta khan alo mu chuak ania chu sang khat le jasari chobor vel dei ani to chu tiang methane gas chu tui pui chunga khan methane chloride ten te chu tiang chuan alo om thrin ani a chuan a chang chuan hei chir tlang kang ang te hi ron siam the ni tui pui chunga tang khan chir tlang kang ang te ron siam the tui khati so bul mai thei alo ni a chu tiang angan na sataka lo phon chuan kha tui sap trong chuan boyan sian te kha tui na long a chel thei na tha kha chu tiang ang chuan alo ti zoi theya chople sidin long kha ol samlu tukin tuya khana pil the ni tui chak na tui tha kha khatiang methane khanin engani a chat thei ani chu wang chuan methane khatiang a ron pur tak tak kha chuan methane gas ron kha chuan a chunga long lang pa ngai te kha ol sam takin tuya khana lo lut thla thei mai alo ni oma empon ni sela chu tiang te chuan fin fia chosel don ania kha tui puya khan methane engzat percent nge om tin kha methane kha engzat percent a omin nge long kha hai chal thei ti vel te kha an la khel chosel mai thei ani tin chu tiang a hlau om chu lo ni ta sela khap mai chi niang em kha long tan kha na him lo long ati rui thei ati pil thei a percentage ti niam turani ti te khan boi puyang em ti chu kan la khezelanga thil re hi nia fin fia an ching sa pachal chuan kan ti kha chung fin fia na chu kan thil tho chozelanga fin fia na om lo ta sela chu thla apo khian luikor thu tak kha kan la mureng don ti na ani eng tiang in nge methane gas ina longa ti pil thei dan chu an en chin dana kha in clear le ta ya naval physicist Professor Bruce Denardo chuan chu tiang hriat chen tum chuan Florida apan ta ni Bruce chuan helong hi hetiang tui puya hian hetiang angalong lian hi gas phuan wangin apil theyang em ti fia tumani tun thleng hian rindan thu mai azia bak engma fiana alom lowa Bruce thil ti chin tum hi hetiang lama experiment masaber tura chuni then it goes to the manifold Bruce chu thilen chinna chuan Hollywood special effect mithiam film pekan puidon nge nia amaro chu ni chia hunan nei soito angin Bruce thilen chin tumang hi tun ma in tu ma nana tum chin ngai lo an tum ber chu methane gas tui puelo phuan chuak North Sea mi angin engtiang chin nge hong nei ti en fia chu nia tui pui chhuat amut turin pipe thanem tak an boi pui chhota chu pai pa chuan methane gas ang chu atam dan za chi an pam lut don ania pipe tereu te an ti ko ka tang chuan gas chu alo chuak don ani
methane gas chuan tui chu ti phuan chi amanga chu chuan longa ti pil thei reng em ti anen chin don boruak za somni panga tuya om to chuan long chu pil om takani ma se an rin lok lo dan devin thila thleng don tlat. It's not dropping very much. That's not a good sign. The bubbles. An thilen chin alaya chuan neutralizing effect om tlat maya tui phon dan chuan long chu ti pil tur ani lain tui khawna lai takani wangin a phuan chu alen hal zela hun la an nei rei si lo. Long in tui phuan so atlan san thei lo nana na chuan long chunga tui chu lut ngei don alo nia. Good. 30 seconds she's got. It's looking real good. No, she's gone. It's going. That's it. Bye-bye. Bye-bye. Until and chin na chuan omzia anei mel fu mai tui puya gas put vak chuan longa ti pil thei ngei ti chuan fin fiata. Mishing te en chin na tereute ma a hlotlin chuan khuarel shet na mishing te ngai ruat na aya chena thei zok chura thak tak tur ani nge yangle. Bermuda Triangle tui puya gas thok thin chu kum khata USA gas an man zong aya za som saria tam apu chuak thei tlat chu gas ti tham fe ni tam vak lo po phon chuak ta se long rol engemaw zat ti pil thei tur chu lo ni reng mai chu tiang ani thei si chuan Bermuda Triangle sin hriat zui mi lawa long engemaw zat bota te chu khuarel gas put wang ani thei ti chiang khop chu ero engkim chiat na in nga na ani thei vek lowang thil thleng thei pakhat ani ve mai Bermuda Triangle thil thleng dang tam tak te chu en chin nei na afin fia thei lo ala ku tul mai kumsa hajakwa somkwa pakhata Graham hu ka thil mu chuang te kha Flight 19 champang mu chuakin in friani kha Group of explorers believe they found 5 American Navy warp khomol chanchin tharpol wangal Graham chuan kar hi nuwa afiana ti chuatiam he ya khati hun lai khan tui hnuai long han man mai kha thil ol ai ni hau lo Graham chuan camera thata ka tanga wire thun zom mangania chu camera thalak la chu quality thata ka ni boxi lo athil mu chu Flight 19 ami ani thei nge yangem ani thei lo wang ti rin dan te po piang hal chu ti ni se tu teng ani tang le Graham hu ka chu thloner wal Flight 19 nian hriat amuna huna kir le ngai ta ni ama ngei po tui chunga luanga yanga tu te chi angai an ni chiang taka mu ngai ta ni Fort Lauderdale atanga mel som pani ala research bay Paul Harbour Branch Oceanographic Institution te point Flight 19 rual bota te zon chun pui don ani Tunhun hi graman kum som pani zet alo ngar chunia. Good morning. Good morning. Let's go see some airplanes. Long nuai tui pui fit ja sari som thum pali zet thuk chu meli som panga chungin an thleng thladon chu tui nuai lu na long te takte nunga chuan Harold Lokina designer turu berpo athu ve kak ani tan phei chuan athil designer chuan nhei pialama Flight 19 bozinga achung lam hnai tak antel ve tlat Okay, Craig, your lines are free and clear. You have permission to dive. Roger, I got 200 yards, 310. Thank you. hetiang Johnson Sealing Submersible hi tunang thilata na khol tangkai tak chu ni antum per chu thlona tin Unit Code Bureau number anti zon chua chu ni ya
chút yang lo chuan thil chiang taka soi theina tur awm lo mà sen Navy ho archive fa chuan thlawna dang panga hmun khata voile khata pilbo awm thu chin chian an lo nei der si lo tu te ber nge hriat har le zual nge yang FT-20 thlawna chia pakhatan huwa chumi banga inziak chu FT-23 ti ani nge ti po an hu chiang theya Fort Lauderdale atanga thlawk chuak ti po a chiang fu thlawna bo chuan a bota number chu thlawna danga mangzui vele mai thina a thlawm dan atang chuan thlawna chu apil ngal bur ang hle mai ma seng wange nia Bermuda Triangle chuan a thuruk chu olsam te apuan atum hau lo mai diktak chuan Bermuda Triangle chung sang a ziak tu tam tak te po hi an ngai da nei ang vek big lo ania Bermuda Triangle a thil thleng maksak le dang dai hetiang anga chui tu tenan han chui tran len han zia tran a hi September thlasa zakwa songa tangkhaina ron ziak tran chho ania chuta chuan ziak tu lar tak tun chin lok kan han tar lan tak Richard Weiner te ba khan Charles Berlitz an tia chung te chu ziak tu lar an nia an ni zia phei ka chuan a chan china kha a maksak zong le tuya alo kuam mi tui na lo dol ti te boru kan bo de ti ang chi zia na khatam em mai nia dang dai tak tak zong khan an ni pani hen an ziak na sa amaro chu Arizona State University an research librarian Lawrence David Kuse an tia ani khan uluk takin an chui chho ve a research an be a ani kha chuan tui pui danga po thlona te an tla a long te pon pil train Bermuda Triangle hian chu tiang chu a thleng ani ve me ya engma adang lam big na le amak sak big na awm chuang lo ve ti in ron soi ve tlak thung ani Berli sate thuziak tam tak chu atrom purwalin Berli sate le Richard Weiner tana an han zia dana hi chuan long ti pil tu te le thlona ti bo tu te thlona tui pui tlak tir tu te kha an thlo hun lai thli pui na ti zia te le tui phone na sat zia te track tlak na sat zia te an ziak thadu lo chu ai chuan Bermuda Triangle chumi chu bo le ta tiang zong khan an ziak na sa ani ti khan Lawrence David Kuse khan aron ti ve thung ania poni selania sa pachal te po koikom thin ang thap ani big chuang lo ani Bermuda Triangle chung changa hian amak sak zonga chui ngar tu te po an lo om ani theyang atlung klam zonga chui te po an lo om ani theye amak sak zong chu mi hring hian kan lom deuh ni te pon a khiat ani ke ni te po hanti le sel taila puana isu mela lang van tir ko walang ti chuan ein tlar hal put mai ni khosen noya poni se khoi lai hla deuh taka poni se tlar hal put maya chuta sikul banga ein lar le anti chuan patling pui emeval pon tlan dui ni thin kha maksak khi chu min hip deuh nge te po ani mai thei poni sela fila hian eng tin nge khati anga thlok chuak flight 1910 an route an kong an bodan an pensan dana kha a chui tho zela nia chu khirang fila chuan flight 19 chuan eng tin nge akong a bo thei ti a chui le don thung kumtin in thona te chi som thum vel Bermuda Triangle hian bo zi ang ania Carol Colony thona khal zir tir tu experience nga tak mai chuan pilot ten har sat na an to thei dan sipui turin fila chu pui don ani khomolan thei me lo na tui pui chunga chuan thona kong zo lampo hriat lo pal thei ani ve tho mai pilot Carol chuan khuwa thianga noilama kong pui hmu thei boka kho chetak nuaya zan thima phei chuan noilam clear car te chuan in ang deuh vekin hriata pilot tan boi thei takani thu te le chung te awanga bo an nerin thu te soya So getting lost does happen. We must be over the southern Gulf. That's the Gulf, don't you think? The Gulf, negative. We've gone too far east. I strongly suggest we fly west until we run out of gas. We have a better chance of being picked up close to shore. I don't know. We
didn't even see the shore. Just watch the gas, men. Len thlen thak len hu chuan fila chuan flight 19 te Hilton a boy thak dan tur tele a hmun om vel rin hriat thei nei thele ta flight 19 chu Fort Lauderdale Naval Air Station atanga thlok chuak an nia khochak lama thlok chovin Hen and Chicken Island a minute somni vel bom thlak an ziranga chumi hnuwa Grand Bahama thirkar mardama train an pan le anga chumi hnuwa chuan Fort Lauderdale kir le tur an ni filarin dan chuan Hen and Chicken thirkar a bom thlak an zir hnuwa an chasual tan ni in ring ani ni e khamini khan an rin lok ain thli tle na fu maya thli chuan an kongzo tumtak ain mar chaklam dewa a thlo tir nge nge ya Sistan K thirkar atanga marlam pan turan ni lain an thlok tlang da ya Great Abaco thirkar an pan ta dai ni an tumang takin thlok ta se an maluka Grand Bahama thirkar chuan hungai turani kong dik zok zo ta sela an ma thirkar awang zong in an tan tlang turania ma se pilot chuan thirkar dung zuin an thlok te hria ama a thirkar om tura ngai kha ading lam sira a muta sia ti chuan a compass a chia ni ring ta niang Looks like the winds have blown us over the Florida Keys, but I'm not sure how far down. I don't know how to get to Fort Lauderdale from our current position, over. heti huna chi hian Lauderdale commander Paul apuna ngai na hretalo Taylor chu Great Abaco thirkar atanga marlama thirkar te te zulin thoka Mel zani zeta la Florida Keys thirkar te hi emo atini nge yang ti chuan Taylor chuan Florida Keys epa Gulf of Mexico chunga thoka ain ngai ta ni Fitzasari somthum pali zeta thuka chuan Graham hoka chuan thona ke them pangana chu huvele ta Nope, there we go. Here we got it. Hey Avenger hian an chanchin a hril theyang em le Ama an hu ta nen an tlak dan in ang le a ma sai heta po hian thil chuina tur ber a mei lama bo le tlat chui chu an hlau hle em miang le Holy cow. atopa chuan leina chil bo trep to There's a difference between human eyes and a camera. thona tinina an nei ran theu biro number an hu thei ta chu thona number chu NAV 23990 ni chu thona chu engwanga hetilai om hinge ni tang pon laman chuak thei ta phot July ni linia Independence Day ro pui taka anlom line Grama Aero abuai khop kumso pani chung zet alo nga to khani vetlat AV 23990 tuipuya abo wani October ni kuwa kumsa hajakwa somli pathum FT87 pilot George Swint chu bom thlakan zirnuwa Fort Lauderdale akir le meka achuan puite chu airman second class Sam 3 sele JL 11 le satean ni chunhu dar som pani le chan mevela che chuan maktak main an thlona tui chu zo duaka tuipui an tlangal ma se swing chale chuan puite chun dam chuak hlau mai FT87 chu kum somruk chung abo engtia helai lo nge grama chuan a thei ta ni Radio 10 khat le sa jagwa somli panga HSDF station atanga thilla khom atang te chuan flight 19 tlang na lai chu fila chuan thei mai nen ngai ta khati hun laia leilamin thuan thon khan flight 19 chuan an huam china pel man to a khati hun laia tak khan Daytona Beach chu minute somni panga vel chin an thlenglo ko thanglam hoin
hokong an lapan dik zel tho dar sari le mani som panga chuan engwang te reng khernge phochak lo man pan le thut dar sari le mani somli panga chuan mini som panga chung thlona khop chok tuan nei to ania chutiang alo ni chuan hela hian tlang na lai tur chu ni Daytona Beach atanga khochak lam mel jan hi somni vela hla ni don hi khazan lungai thlak taka thil thlen dan chu hriat thei ta kuar mai zona omero chu enga tinge experienced pilot Taylor te angina heti enga thil an hriat thiam lo enge riru omniang Okay, Lieutenant, if you have enough fuel to reach us, just keep flying toward me. Baker, I don't think this is the Right direction. FT28 to Fort Lauderdale. Do you have a fix yet? Kilangai dan chuan pilot Taylor khan riru ham haina na satak anayanga san tura nei te kha a eng ma kha ring zo lo ani nge yang hetiang ham haina hi facial disorientation ti ania pilot ta na thil hlau om ber pol poni hetiang hi thil thang theilo ani lowa thil pakhat dik nin an ria a hu loka adik loin an ring le a an riru boy theile thin ani Taylor ang ei point a compass zok a ring hel tlat ani We don't know which way is west. Everything is wrong. an ma ni zong tur le an ma ni tura thlona thlok chuak po abo hlen dei enga tile zel nge Martin Mariner te ang phei chu gas tank ki thlok thei ti a hriat ani le ngala ama ro chu hetiang thlona then khat hi van sanga enga mo trek ang le zelzu ka wang te point lo puak fo to a nuwa long pu then khatin abo hun lai vela van sanga puak an mu thuan soi vele stani somruk zet aliam nuwa flight 19 chet to dan chu khatiang khan alo hriat theita bohlen ti po hi beidon lo chuan alo lang le thei ma se Bermuda Triangle bo zong zong ero I chui seng vek kher lo wang ti chuan le a theiang anga flight 19 a an ho tu pa Lieutenant Charles Taylor atele leilampang in biang na te an han en le tin le khati hun lai vela khom dan te an han en khan anin be le tong kama khan tui pui na hip ta emo khatiang zonga tong kam om mi lawa tin an mani van boro ka pot betlat tu an mani hip lut tu ku emo awm thu kha anin be na khan alang reng lo ani chung te chu tu hnuan han chui chhuata ka khan an ron pholang le ta ania khati anga chui chu a chil tlat tu te kha khowela hian an lo om vele reng ania chung te wang chuan December ninga sa ha ko somli panga a TBM Avenger training nei zo mai tur thlona panga flight 19 te kha khati eng tiang nge chetan to eng thil ngen ton ti te chu kan lo the theita nia chui tu te an poimo hle mai chui tu om lo ta sela chu MLA te ho po hian an jin lo hlo an la reng mai the ni chui chuan ni wang te a la talawan ni point a thareng reng ani Elis thanga Enterprise ram hlun no ta ero chuan sukam inverter te excite battery ti te EPABX thasi te la conference system te chui ngai lovin a thaberber chen nei ti kha chiang sa ni ol khati zong kha tu tumel PS close up kan thli tho thei te chu lo ni le ta thil tu zong song te thil ti bo wa in mani bo apoi ber mo thabe ko le In more
le nal ringo thian nom sakna athen lova achunga bungro omte hian insung chu atiro pui mai zo kaloni Covela company thaberber pani LG le hire bungro chikim du thlantur omna mun D3 business enterprise ramlun noda hian I insung bungro turlo enveang che hire appliance Euro monitor international survey in Covela fridge le washing machine siam thabera pon ani TV LCD LED 3D LED fridge side by side washing machine air conditioner deep freezer digital camera microwave world-class spa geyser, bottle cooler, at lomber atanga atober thlengin kan neya. Tu mai anilo fridge le washing machine ayan 5 years warranty kan pebok. Tu baka ador tu tetan, free gift chatak-tak, bag, Reebok t-shirt, Provoke sunglass, digital camera kan petel boke. Servicing engineer tin eng tiklay po amin thutsil awangin servicing a kan boy velo. Tin tu na yan hire appliance le D3 business enterprise strong kopin. Hire appliances Expo 2010 Millennium Center ground floor net ania. Heta yan heng te hi chop chwa mek ani. D3 business enterprise JK Kenglod building near Nazareth Hospital, Ramdun North. Authorized distributor for LG and Hire. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day, and man will live forevermore. Samuel Enterprise Swan Dor Thar DJ Market Zain Street ta hongle ta. Mobile handset chang chang Nokia Samsung Sony Ericsson le company chang chang siam an nei chikima mobile handset le ta special discount an pebok accessories chikim an neya iwan nei na hun reilote in hong hi bo pel swang che Samuel Enterprise DJ Market Zain Street